Tute chibai vek ule. Tun tum video ah chuan khawvela mi hausa ber ni mek, hausa ber kha ni mai lova, mihring piang tawh zinga trillionaire nei hmasa ber ni hmasa ber chanchin Elon Musk-a chanchin han sawi kan duh a. A video bik a hi hemi Elon Musk-a chungchanga hi video vawi hnih Vawi thum a hmalakna te, a hnathawh te, a company chungchang te ka lo siam tawh bawk a, en duh tan chuan hai tur a la awm ang a. Tichuan tun tumah chuan hemi trillionaire a rawn nih chhoh dan te leh a hnuaia hnathawk mi sangli zali chuang kha millionaire an rawn ni ringawt mai ni. Kha kha engtia rawn ni ringawt nge mawni an nih le tih kha han sawi kan duh a. Hei mi hi kan thil tih theih zawng te, kan thil neih tam zawng te leh kan thawh chhuah theih zawng han in an loh zia te hi a mak hi ka tia ka ngaihtuah nasa a, nangni pawhin in ngaihtuah ve thin tho chu kan ring a. Trillionaire te chu an tam zia chu sawi thiam dan berah chuan vaibel chhia hlir, vaibel chhe khat chuang hi trillionaire chu a ni. Chutiang khawp chuan a tam a ni. India ram, Asia ram, Asia khawmualpui a mi hausa kan tih te pawh hi vaibel chhia a teh an lo ni ta a ni. Chung chu Mizoram budget te phei chu vaibel chhe sang eng emaw zat chauh a la ni ta. Mizoram budget ang chi te pawh tin a chang phei chuan vaibel chhe sing a kan leiba te pawh chutiang vel pawh chu lo ni sela. Kan budget te leh ka tiang ang kan thil neih atang khan Trillion air han tam dan tur zia chu kan chhut thiam awm e. Ram tam tak budget ai pawhin a tam zawk a ni, mi pakhat pawisa neih a kha. Mahse, chutiang khawpa pawisa nei tam anga kan ngaih chu pawisa chu a nei tam reng em tih laia te pawh kha han sawi kan duh a. Engtiang nge a thil tih leh a hmalakna hrang hrang te pawh chu an ram mipui te leh an ramah eng anga dodalna nge a lo tawh ve tih te pawh kha han sawi kan duh a. Chutiang tur chuan in ngaithla ila, in en ho leh teh ang aw. Elon Musk hi June 2026 thla a lo nih meuh chuan khawvela mi hausa ber a nihna pawh chhawm nung chho zelin tunah chuan millionaire leh billionaire a ni mai ta lo va, trillionaire nihna nei thei khawpa hausa a lo ni ta a. Tuna a hausakna hi dollar trillion khat leh a chanve dawn zet nia chhut a ni. Tichuan, ani hi khawvel chanchinah trillionaire hmasa ber a ni zui ta a ni. He nihna leh hming hi June ni 13, ni 14 khan a hlawh chhuak a. Hetiang taka a hausakna hnarpui ber chu khawvela electric car siam chhuaktu hmahruaitu Tesla vang te, van lam thil zirna leh rocket siam chhuahna company kan tih mai SpaceX te leh xAI, artificial intelligence, lama a company thar leh Neuralink leh The Boring Company thluak lama hmasawnna te leh kawngpui hnuai lama hmasawnna beitu company te hi an ni a. Tin chu mai piahah chuan SpaceX te nena thawhkhona kal zelah Starlink tam tak siam chhuakin khawvel ram tam takah an kap chhuak bawk. Kum 2026 June chhunga a hausakna hi dollar trillion khat chuang lai a ni tawh a. Khawvela mi hausa dang Jeff Bezos leh Mark Zuckerberg te aiin a hausakna hi a sang fal ta hle a ni. Tin, Elon Musk-a hnuaia thawk te hi June 2026 thla ah chuan mi nuaih khat leh sing ruk vel an ni mek a. SpaceX hi kum 2026 thla a stock market a a luh hnu khan a hnuaia hnathawk te zingah mi sangli zali chuang zat chu millionaire an rawn ni chawp chilh ve nghal a. Chung zinga mi zali chuang vel phei chu dollar million za chuang nei an awm nual bawk. Tunah hian a company hrang hrang an hnathawk zat hi Tesla ah hian mi nuaikhat sing thum sanga vel an thawk mek a. Tesla company hi khawvel hmun hrang hrangah factory lian tak tak pasarih an nei a, United States-ah pali an nei a. Austin, Texas hi Tesla headquarter leh Gigafactory awmna a ni a. Fremont, California hi an factory hmasa ber a ni a, car hrang hrang an siamna hmun ber pawh a ni. Spark, Nevada hi battery leh electric motor siamna hmun ber niin Buffalo, New York hi solar roof leh supercharger lam thil an siamna hmun a ni leh a. China khawpui Shanghai-a Giga Shanghai hi he factory hi Tesla in car a siam tamna ber a ni bawk. Kum khatah car maktaduai khat chuang an siam chhuak thei a. Germany khawpui Berlin, Brandenburg hi Europe khawmualpuia an factory lian ber a ni a. Netherlands-a Tilburg hi car hrang hrang assembly leh parts siamna hmun a ni bawk. Heng factory te bakah hian khawvel ram 52 chuanga supercharger station 7000 chuang zet an nei tawh a. Tesla company hian khawvel hmun hrang hrangah factory thar hawn belh leh hmasawnna kawng hrang hrang an la nei mek cheu a. Mexico ram hmar lam Monterrey-ah factory lian tak hawn an tum a. He factory-ah hian dollar billion nga aia tam sum hman a ni dawn a. Car man tlawm zawk siam chhuah nan hman an tumna hmun ber pawh a ni. Mahse, America inthlanpui nghah a nih avangin kumin June thla tar lan danin hna tlem a la thu deuh niin a lang. Texas-ah hian an robot siam Optimus hranpa liau liau siamna tur factory thar an sa mek a. He factory hian kum khatah robot mak te duaih sawm zet siam chhuah an tum a. Tin, Lansing, Michigan-ah hian LG Energy Solution nen thawk hovin battery siamna tur factory billion li chuang hu hawn an tum a, kumin hian hma an la tan a ni. Thailand ramah pawh hian hnih vel hian rocket leh Starlink-ah hna an thawk mek a. SpaceX hi hmun hrang hrang pasarih velah hlawm lian tak takin an inzar pharh a. Heng hmunah te hian rocket siamna endikna leh kahchhuahna hmunpui an nei. Tin, SpaceX hian rocket kahchhuahna hmun pali an nei mek a. Starbase, Texas, Boca Chica hi SpaceX headquarter a ni tawh a. Starship rocket siamna leh enchhinna hmunpui a ni a. Kennedy Space Center, Florida hi NASA hmun hlui a ni a. Mihring leh mission pawimawh bik kahchhuah nan an hmang thin a. Cape Canaveral, Florida hmun hi an hman nasat ber a ni a, Starlink satellite te heta tang hian an kap chhuak hnem ber a. Vandenberg Space Force Base hi America khawthlang lama an launch site awm chhun a ni a, polar orbit mission te atan an hmang tlangpui a. Hawthorne, California a mi hi an hmunpui hlui a ni a, Tunah hian Falcon 9 rocket leh Dragon spacecraft te siamna hmunpui ber a la ni reng tho. Hnathawk sangruk chuang an awm a. McGregor, Texas hmunah hian rocket engine zawng zawng an en dik vek thinna hmun a ni ve leh a. Redmond, Washington hmun hi Starlink satellite te an design na leh an siamna hmunpui a ni a. Tin, expansion thar Bastrop, Texas-ah hi chuan kum 2026 tawp hian thil thar siamna lian tak hawn an tum a. He hmunah hian chip siamna leh AI hmasawnna lam hna an thawk dawn a ni. June ni 12, 2026-ah SpaceX in stock market IPO an tih mai a, a luh hnu khan heng hmun hrang hranga an hmasawnna hian sum tam tak a hip lut a. An hlutna pawh dollar trillion hnih zet niin tarlan a ni nghe nghe. Tin, xAI leh X-Twitter-ah hian mi tlem te, engineer thiam bik leh content moderator te an thawk nasa ber a. An hmunpui ber chu Palo Alto, California-ah a awm a. xAI hian hnathawk mi sanga zali chuang zet a nei tawh a. Kum 2026 tir lam February thla khan hnathawk 50 vel an lo ban tawh a. Mahse, thiamna sang bik nei erawh an la lak belh zel thung. Palo Alto-a 1450 Pace Mill Road-ah an hmunpui ber hi a awm a. He hmun hi Tesla Engineering Headquarters nen a inhnaih hle. San Francisco-a Mission District-ah office hranpa an nei bawk. Memphis, Tennessee hmunah hian khawvela AI supercomputer lian ber Colossus an dah a, heta thawk tur hian mi 500 vel lak an ni nghe nghe. South Evin, Mississippi Colossus ti lian turin Mississippi ramah hian dollar billion 20 zet hman an tum a. Kum 2026 February thla SpaceX in AI a lak hnu khan SpaceX subsidiary pakhat a lo ni ta a, SpaceX AI tia hmingthlak hial pawh an rilruk a ni. Neuralink leh The Boring Company te team te zawk mi zatlem te chauh thawhna an ni a. Heng a hnuaia hnathawk te hi khawvela engineer leh scientist thiam ber ber te zinga mi an ni hlawm a. Neuralink hian kum 2026 hian An thil siamte mi tam zawk hnen thlen turin hmun hrang hrangah hma an la mek a. Fremont, California hi an headquarter ber a ni ve leh thung a. Silicon Valley laili takah research leh development hna an thawk reng thung. Austin, Texas a mi hi kum 2026 hian an ti lar ber a, dollar million riat chuang zet hmang hian office leh manufacturing space lian tak an din a, kum 2026 May thla khan an sa zo hman a. South San Francisco-ah hian kum 2025 a an lo luah tawh. Square feet nuai khat sing li leh sang li zeta lian office leh hmun pawimawh an nei a. Tin, kum 2026 veng hian ram dangah pawh hma an la tan a, Canada leh Great Britain, UK-ah te enchhinna hmun an nei thar bawk. The Boring Company hi kum 2016 khan a din a. He company hi lei hnuai kawng tunnel lai tur leh khawpui traffic zam tlemna tura kawngpui siam tura din a ni a. He company a din chhan ber pawh Elon Musk hi Los Angeles traffic jam-ah a tang thin a, chu chuan a ti thinrim thin hle a. Khawpui chung lamah kawngpui siam belh tur a awm tawh mang lo avangin lei hnuai lama 3D road network hi traffic tihzia awmna kawng awm chhunah a ngai a. Chuta tang chuan sorkar nen inremna siamin hma a la a. Las Vegas-ah Vegas Loop an tih lei hnuai kawng an siam tawh a, chutah chuan Tesla motor hmangin mipui an phur thin a. Tunnel laihna senso ti hniam tura Prufrock tih hmingpu tunnel boring machine thar an siam a. Company sum tuak nan meipui kah chhuahna te leh lukhum te pawh an lo hralh tawh thin bawk. The Boring Company hian kawngpui hnuai tunnel siamna hmun leh ruahmanna thar hmun hrang hrangah an nei a. Kumin hian Harry Reid International Airport atanga Virgin Hotel thlengin an pawt thui leh a. Nashville, Tennessee ah te hian kum 2026 hian Music City Loop an ti mai. Khawpui chhung atanga airport panna tur tunnel hna an thawk tan a. Kumin hian hna tak tak an tan dawn a. Bastrop, Texas-ah hian an khawl leh thil dang siamna hmunpui pakhat a awm a. Tesla Giga Texas nen pawh a inhnaih hle. Kumin March 2026 khan khawpui thar pathum, New Orleans, Louisiana-ah te, Baltimore, Maryland-ah leh Dallas, Texas-ah te tunnel thar hawng turin an thlang a. US pawn lamah Dubai sorkar agency pakhat Roads and Transport Authority nen inremna kum 2026 February thla khan an lo nei tawh a. He Dubai Loop siam tur hian US dollar million 680 vel contract an ziak a. A vawi khatna mel li vela thui chu kum 2026 tawp lamah tan tura beisei a ni bawk. Musk-a company SpaceX hnathawk te hi millionaire an ni nual hlawm kan tih tawh kha. Chung hnathawk te an millionaire theih dan kawng lian ber pawh hi SpaceX stock option vang a ni ber a. June ni 12 2026 a SpaceX a lo len khan a hmaa he company a thawk tawh leh thawk mek ten an hlawh aia share an lo lak te kha an hlutna a sang ta thut a. SpaceX hian an hnathawk te hlawh pangngai bakah company share an pe thin a. Company a lo lian a share man a lo san takah chuan heng an share kawl sa hlutna hi a lo sang ta em em a. He hlawhtlinna hi engineer thiam bik te tan chauh a ni lo thung. Employee tual hrang hrang, welders, technician, janitors leh cafeteria a thawk te thlengin share an lo neih thin avangin mi sangli zali chuang zet chu millionaire an ni thei a. SpaceX hi June ni 12 khan share pakhatah dollar 35% in an hralh tan a, mahse ni khatnaah khan dollar 60 chuangin a tawp nghal thung. Hemi hian mi zali vel phei chu dollar million za chuang nei a nih tir phah bawk. Tin, hnathawk thenkhat chuan an hlawh atangin 10% zet te chu share lei bel nan an lo hmang thin a. Kum tam tak an lo kawl hnuah chuan an share hlutna hi a let tam takin a pung a, Chu chuan an hlutna a vawrh sang zual hle a. Heng million millionaire lo ni ta thut te hian An pawisa thar hi kawng hrang hrangin hman an tum hlawm a. Hnathawktu tam tak chuan in mawi leh lian tak tak lei an tum a, South Texas-a an thawhna hmun bul hnaia in lei te leh Southern California-a in tha zawk zawn te an hmabak langsar nia tarlan a ni a. Mi tam tak chuan chawlh hman nan leh khawvel hmun hrang hranga zin kual nan hman an tum bawk. Hnathawk thenkhat chuan private jet emaw thlawhna hranpa hman hial an rilruk a, mahse an pawisa te hi an duh vanga hmang nghal vek thei an ni lo thung. A chhan chu company dan angin thlaruk vel an nghah hnuah chauh an share neih tam zawk chu hralhin sumah an chantir chauh dawn a, Welders leh cafeteria a thawk millionaire ni ta thut te chuan an chhungkaw dinhmun thlak nan leh generational wealth siam nan hman an tum tlangpui. Elon Musk-a hnuaia hnathawkte sum hmuh dan hi kawng hnihin a sawi thei a. Hlawh pangngai hi chu company Tesla emaw SpaceX emaw hian thla tin an pe a. Mahse, Elon Musk-a company te hian hlawh tam lutuk pek aiin hnathawkte hnenah company share pek hi a uar zawk a. Hei hi SpaceX hnathawkte millionaire an nihna chhan ber pawh kha a ni. Hlawh an lak bakah hian company ah hian chanvo an nei ve a. SpaceX hlutna a lo san khan an chanvo neih kha a hlutna a lo sang ve ta vak a. Hnathawkte hlawh leh chanvo hi Musk-a mimal ipte atanga chhuak a ni hran lo va, company sum atanga pek vek a ni thung. Amaherawh chu Musk-a hi hetiang share base pay duh em em tu a nih avang hian Hnathawkte hian company hlawhtlinna ah chanvo an neih ve ngei nan he policy hi a kalpui lui tlat a. Tichuan, SpaceX a lo hlawhtlin tak em em khan hnathawk pangai tak tak te pawh kha an chanvo hlutna a san tak avangin Musk a hriatpui thlapin millionaire ah an chhuak ta a ni. Amah Elon Musk-a pawh hian hlawh pangai a la lo deuh tluk a ni a, a hausakna leh a hmuh tam ber chu Company share hmanga pek a ni ve tho a, SpaceX hian kum khatah hlawh pangngai dollar singa sangli 80 vel chauh a la a, Tesla ah phei chuan hlawh pangngai lak a duh loh avangin a la lo tawp thung. Tunah hian Tesla shareholders te hian kum 10 chhung atana dollar trillion khat zet hu compensation package an pawmpui a, mahse hei hi a pawisa faiin a dawng nghal lo. Tesla hian hna a thawh that a, company market value a san zel phawt chuan share hmangin a dawng zel dawn a ni. A hlawh zawng zawng deuh thaw hi performance type an tih hnathawh that dan a zira pek a ni a. Chuvangin a hausakna hi share a nih avangin amah ngei pawh hian pawisa fai a neih tlem thu a sawi fo thin. Pawisa a hman duh chuan a share neih sa tlem a hralh mai thin a. Tichuan Marks-a hlawh hi thla tin hlawh a ni lova, a company hlawhtlinna a zir a, ama chanvo lo pung zel kha a ni zawk. Chutianga a share a pun zel avangin Elon Musk chu June 2026 thla chhung khan trillionaire hmasa ber a lo ni ta ngei a. He a hausakna trillion Hi SpaceX in kumin June ni 12 a stock market a a luh hnu khan a ni tlangpui. A hlawh lamah chuan Tesla in a pek tur trillion dollar pay package thar kha kum 10 chhung 2025 atanga 2035 thleng atana ruahman a ni a. He hlawh hi a dawn tawpna hun tur chiang tak a la awm lo. He hlawh hi pawisa faiin a dawng nghal vek dawn lova. Tesla in hma a kum 2028 thleng tal chu Tesla ah CEO emaw hruaitu pawimawh tak emaw a nih a la ngai dawn tihna a ni. A hlawh ser te a dawn hnuah pawh kum nga chhung zet chu a hralh chhuak thei nghal lo bawk ang. Elon Musk-a hian a company te chungah thuneihna sang tak nei mah se a dintu a nih avanga duh duh ti thei a ni vek bik lo thung a. A chhan chu heng company te hi mimal ta leh vantlang ta an nih hlawm vang a ni a. Tesla hi vantlang share neih theihna a nih avangin Musk-a hian thuneihna pumhlum a nei bik lo va. Tesla hian Board of Directors an nei a, Musk-a hian an thu a ngaih pawimawh a ngai a. Tin, vantlang mite hian share an neih ve avangin thuthlukna lian tham chu share neitute vote lakpui a ngai thin thung. Kuminah pawh a hlawh tur chungchangah vote lak a ni nghe nghe. Tesla ah hian share 20% vel chauh a neih tawh avangin midang ho nen inrawn tlan a ngai fo thin a. Tesla aiin SpaceX ah hi chuan Musk-a hian thuneihna a nei nasa zawk a. Share a neih tam zawk bakah thuthlukna siam thei voting power a kawl hnem bik em em a. Kum 2026 June thla a SpaceX a lo len hnu kha chuan vantlangin share an lei ve thei a. He mi hnu hian thuthlukna thenkhatah chuan investor te lakah mawhphurhna a nei ve ta deuh a ni. X-Twitter leh X-AI te hi chu ama din leh a mimal ta an nih deuh chawt avangin thuneihna vawr tawp a nei thei thung a. Duh hun hun a hnathawk ban emaw, company hming thlak emaw pawh a ti thei vek thung. Elon Musk-a company hrang hrangah hian kum 2026 June thleng hian buaina leh inbeihna hrang hrang a la awm ve reng a. Tesla hi kum 2026 chhung hian court-ah vawi tam tak an inlan tawh a. California-a an factory-ah anti-black racist a hluar hle tia hekna chu June ni thum khan court-ah an hre tilh a, mahse thil tum lian zawk erawh a la kal mek thung. Ram dang atanga kal visa an duhsak zawk tia hekna pawh court-ah a la kal mek zel a. An car-a autopilot hian accident a thlen tir nasa lutuk tih hekna chu kum 2026 hian a hmachhawn mek bawk. Federal investigation pawh car zakua chuangah a kal mek a. Elon Musk-a hian a platform-a fakna titu company lian hrang hrangte chu illegal boycott Dan lo zeta thil tih chat tiin a hek a. March leh June 2026 chhung hian court chuan Musk-a hekna hi a lo hnawl tawh a. Company te hian an duh loh chuan fakna an chhuah lo thei a ni tiin thuthluk a siam sak a. Hetianga X an tlem tak avang hian X company hlutna hi a hmaa a lei aiin a hniam tawh hle a. SpaceX hian kuminah Q1 chhung chauh khan dollar billion li chuang zet a hlo a, a chhan chu AI lama hmasawnna tura sum an hman nasat em vang a ni. The Boring Company hmalakna Las Vegas-a an kawngpui hnuai laihnaah himna leh environment lam dan an bawhchhia tia sawiselna a nasa hle a. Tin, thluak lama chip phum chungchangah pawh sawiselna a awm fo va. Kum 2026 hian an mihring en chin hmasa te thluakah thil dik lo tlem a awm avangin safety lamah an buai bawk. Heng buaina te hi awm mah se Musk-a hi kum 2026 June-ah trillionaire hmasa ber a ni ta tho a. A hnathawk tam tak pawh share hlutna san vangin an hausak phah em em a. June ni 12 ah a company SpaceX khawvel chanchina stock market listing lian ber an neih hnuah a hausakna hi a sang tial tial a. A bik takin June ni 15 leh ni 16 chho khan SpaceX share man a san deuh thut avangin a network hi a vawr tawp a thleng chho hial a. Bloomberg Billionaire Index leh Forbes tarlan danin Thawhtan ni June ni 15 Uaime Day ni khan ni khat chhung lekin dollar billion 164 laiin a hausakna hi a rawn pung leh thut a, chuvangin khawvela mi hausa ber a rawn ni ta a ni.